Karma Yogi tithiam lo kan omno la hei browser Chrome mo khati angchi khamang mai wala chon Google I got Karma Yogi ti chu ula emo address bar khi ta chunga pokhian I got Karma Yogi ti chu ula enter metangai mi homepage ni ta ni homepage a thil sang sang ron langa khi course omzat te in register to zat te tikhan thil sang sang oma separate chuan hemi page sa tanghin in ton lova login ki ta khena chunga khena oma in muem login le register oma hilama khian login kan klikanga ti chuan ta hian email le password nei sa kan om thina government domain mail kha maro chu register in ni to tho chuan in onboard to tho chuan OTP mangin in login mai don ani ti chuan OTP a hian phone number in chunga ti chuan request OTP in tianga ti chuan OTP chutlu na tur aron langanga OTP kha in chuang chuan submit in tiang ti chuan ti hian aron lang don ani course rang rang te ke mani profile te tikhan aron langa ami hi poimo lai chu ni a course rang rang lan ba ka tikhian ke mani profile te po alo edit theya lo view the ni profile tikhan kan profile adikem kan ni na te dikem tikhan kan endon ani chuan kan cross training tak tak tura chu explore content ta khen kan endon ani chuan explore content a kan klikanga ki asira ki thil rang rang training tur en tur kha omani video en tur kha maro chu tui big le en du big the kan lo nei thaya ti chuan khu see more kan tianga a sector sa khuan IT chungchang che education chungchang te tikhan a subject rang rang kan training du ha kan click mai dona a le lama son aron lang zel don ani ti chuan khu tong mak deuh deuh te ron ni boka a hnuai hian language ti omata hian English thlan mai tur ani English kan thlanga English course ho chau tikhan aron lang don ani ti chuan kan course kan training du online kan training du kha kan in enroll angai ta tuna khian in pakhat khian lut chinila kan click anga ti chuan heron lang ani ti chuan kan video kan endu chuan enroll ti kan click ang enroll ki ron langa ki enroll a khian khian enroll kan click anga ti chuan i video heron lang ta ni ki tak ki kan training tu lai kan online training tu lai chun ta ni api a son so course ma so so clickin video hele la maron lang chela chuan question te to pa assessment question te ron om zela start assessment kan tenga zona kha chan tur ani chutiang zelin so anwaya son video en tur om zela so ni son en circle zel doni kan zo china khati son percentage in circle zel dona tiang zel hian hei video en tur kha om zel ani hemi course chunga hianin lesson yang le ko mani amaro chu chen khata chon tam tak oma lesson som pali te som panga som ni chon te po amang en tur kha tam em mai ni ti chuan a kha tokin so na aron om zel ang reflection quiz atopa final assessment ti aron langa khu zona som mai po na wathan chu som ni te po ni mai thai ku kan zona turan ta ni ti chuan gan en zo vek nu a chuanin course kha a finish ti na tur lo manga finish ka chunga khian an finish don ta ni ti chuan he ta chung khan homepage kan meta ta sen in progress ta ti wa khwan ron lang ta ni in progress ti alan reng chuan atopa hian survey ni tur oma survey kan ti lo thin wang ania amaro chu then khat chu certificate la in generate lo om thina survey ti zavek nu po chu wan chon ha deuh tur ani kan zo vek nu chuan akina certificate ti akwan aron lang mayang certificate ti khan aron lang mayanga kan zo to hawa kha complete hawa kha chuan kumi certificate aku kan ti chan per chu lo ni ta ne kwan certificate kan lalut ta ni tikwan kuku Karma Yogi omziani tuna hian kan boi pui chho mek ani ti kha sedon nia